April nili sang ni somni paruk inrin ni ani a bazar thlir tu te chibai ule nimin khan Iran chuan US in do thlawna chu an ram chung wan sanga thlok lai an kap thla ni in soi ani a he hi dik lo fin fia alani lova thlawna pilot hi zon mek ani Iran semi official media Tasnim News chuan hemi chungchang hi tar langin IRGC Aerospace Force ti chuan US in do thlawna F-35 fighter jet chu Iran ram khothlang laman kap thla a pilot hi IRGC tenan man ni inalang antia heti la hian news agency dang chuan pilot hi thlawna tanga zuang thla in Iran ram chunga zon mek ani anti thung mania US in do thlawna tha 5th generation F-35 fighter jet chu central Iran IRGC te chuan an lo kap fu to a Iran State Media Press TV chuan nimin khan Khatam al-Anbiya headquarters tu puang tu chuan nimina US in do thlawna ka thlak hi IRGC Aerospace Force Air Defense System thar hmanga ka thlak ani thu a soi an ti a Press TV nan soidan chuan Khatam al-Anbiya headquarters tu puang tu hian thlawna pu dan le aldan enin pilot a zon thlak manarin omlo atia Iran leile power siam chuan a hmun te chu bitum an ni le chuan Iran chuan na zokin a chang le zelang ati boka Iran ram leile power siam chuan a hmun te be ani le chuan helai biala US le Israel hmun te mai ni lovin US thopui ram te hmun poimo chi sang sang chu na zokin kan be to ang atia US military base omnaram te chuan himandu chuan an rama America sipai te chu an tir ho turani ati bok heti la hian Islamic Republic of Iran Broadcasting IRIB chuan US in do thlawna ka thlak tak pilot anung chunga man thei tu chu loman thatak pe kan ni ang ti an puang thunga US in do thlawna ka thlak tlak na hmun hi mitam takin an pan ni in an soya mi puide chuan pilot man tumin private car in thlawna tlak na hmun an pan khom na sa hle ti in an puanga report then khata chuan Iran sarkar chuan US pilot man tu hnena hian an ram poisa taman sluk le ding on som pe kan tiam ni in soya ni a he hi India poisa chuan cheng makta duai rukvel ani IRIB chuan Iran sipai te thu cha soi chhongin Iran sipai te chuan thu chhuah siamin pilot hi an hmuni point tu man tin na lo turin an hriat tir ni in an soi heti lai vekian Iran civil mi ten video an lak ni a hriat Iran ram chimlama US helicopter pakhat niam taka thlok lai chu internet a ti chuani a he chopper hian US F-35 fighter jet ka thlaka pilot a zong ni in soyani a he helicopter hi US military transport helicopter chuan vor C-130 Hercules ani hei baka hian US Air Force thlawna HC-130J Combat King 2 Combat Search and Rescue CSAR aircraft le UH-60 Black Hawk te po Iran ram chimlama hian niam te an thlok lai mu ani bok thlawna ka thlak chungchanga hian US official te chuan langoi ri hle a ni zang khan Reuters chuan US official a hming talan du lo pakhat chuan Iran a jet fighter ka thlak ani thu le pilot po zon mek ani thu a sei ni in an ta langani ni zana Meher News in thlawna tla chungchanga update an puana chuan thlawna tla pilot zong tu nia soi helicopter pakhat hi Iran chuan an kap fu ni in an puangani ni zang khan Iran Parliament Speaker Mohammad Bagher Ghalibaf chuan exa post siamin US in do thlawna ka thlak mang hian US anui so hle a BBC nan tarlan danin Ghalibaf hian exa hian azonin voi somthum pasari lai Iran an hne hnuwa he in do na ro pui le ro man na omlo an bultan chu regime change satangin hey kan pilot in lo mu em please tia ain hlang kai ta ti na posa wow mason na ro pui takawani em atibok kan hriat angin March ni somthum pakhat khan US President Trump chuan Iran rama rorel tu in thak thleng na regime change sa thleng mek ti alo soi to ani Ghalibaf US in Iran ram hroi tu tharata na an voucher zingami nakinala tho pui tur pon du berni in soyani a March ni som pasari tangkhan TV a thu soi mu tur om to ri lova chuti lai chon social media account chu active le thungani Iran state media lamin US in do thlona ka thlak hi F-35 anti lain Iran international chon F-15E ni in an soya khothang lam media te chon F-15 ti in an report thunga US in do thlona ka thlak chungchang hi US official te chon President Trump pon sil to ni in an tar langa CBS News chon thlona chuang ve weapon systems officer chu US sipaiten nungdamin an chan chuak ni in an puang bok US Defense Secretary Pete Hegseth chuan
US Army Chief of Staff General Randy A. George chu abana nimin jing khan US Defense 2.2 Sean Parnell chuan exa post siamin General George bana ni thu hi apuanga bana ni chanero asoi tel lova Iran indolai US sipailal ber bana ni hian ngai vena hlo khop mai General George sikum somruk pakhat mi ni in hekset hian amale President Donald Trump du dan Trump puitu sipailal ruat thara du ni in CBS chuan an soya George hi kumsang ni le somni pathum khan President Joe Biden a hun lai in US sipailal bera hian ruat ania hemi ma hian US rampon hun sang lawom kwal to in Iraq le Afghanistan a po alawom to a Chief of Staff ani hnuwa US ral thuam hluite thian fain US Army a tunlai thiamna thar seng lut tu ania missile interceptor drone mantlom le AI mangtangkai masatu ani bok New York Times in talan danin George le hekset te hi US sipai kai sang tu somni pakwa te chungchanga an ngai dana inang lova George an kai sang tura rot zinga pali te chu hekset hian an hiala hekset an kai sang tura du lo te hi mi hang pani le meiche pani ni in an ta lang bok hei ba ka hian George hian hemi chungchang hi soi ho rota hekset hian meeting nei tula ti lo ni in report ani boka US aninga ni tlai lam da li khan hekset hian George hi phone manga bia in bang turina shilta ni anti Chief of Staff baka hian hekset hian US Army tuai tharna konga malatu Transformation and Training Command an ho tu General David M. Hotne le US Army chaplain ho tu Major General William Green Jr. tepo aban ni in soyani bok nimin Good Friday khan Iran chuan ballistic missile pathum mangin Israel ka pa ballistic missile pakhata hian cluster munition an vuwa wangin IDF ten kap thama se Haifa khupui bula in pakhata chia a mi pakhatin hliam na vak lawa tuar anti Iran hian Central Israel le Haifa bialte an bitum ni in Times of Israel chuan an tar langa cluster munition an vuwa tel wangin dar sar takin bom te naw puaka Magen David Adom chuan Haifa bul Kiryat Ata putar kumsom sari pakomin hliam atuar anti a Haifa area po thil chia enga mozata omni in puanani Iran hian nimin jinglam dar thum pel hreta Central Israel chu ballistic missile mangin an kapa Haifa area hi chhun lai an kap thunga missile pakhat chu IDF ten an lo ka thak man lawa wangin a cluster munition ken puak hian Ramat Gan Givat Shmuel le Peta Tikva khuwa in lir theile kongpuya ti chenual ni in an soya nimin chhnulam khan Central Israel chu missile pakhatin an kap le bokani nimin ve khan Lebanon ramatangin Israel chu rocket pasari in ka ani thu puanani a thile hliam ba ka chiatna thleng puanani lo thung Iran hian Middle East US base omnaram te po drone mangina bei chun zom zela nimin khan Kuwait Mina Al Amadi oil refinery chu drone beina wangina kanga mishing thile hliam anam lo ni in Kuwait Petroleum Corporation chuan an puang Iran hian Kuwait ram tui thlit fim na mun water desalination plant po drone mangin an beya mun then khata chia a nimin ve khan Kuwait technical team te chon he plan siam that na hian thok ngal ani Iran in drone manga Kuwait a be nu lok hian British Prime Minister Keir Starmer chuan drone be na laka Kuwait le Gulf rama UK thil te veng turin drone ka thak na Rapid Sentry Air Defense System dan tum thu apuanga hemi chungchang hi Starmer hian nimin khan Kuwait Crown Prince Sabah Al Khadid Al Sabah chu phone mangina soipui ngal ni in Downing Street 2.2 chuan apuangani Saudi Arabia po Iran hian drone mangina beile a Saudi Defense Ministry chuan nimin khan drone pasari an ka thak thu an soi UAE po drone manga be ni a Abu Dhabi Hapsan Gas Facility chu drone hian fu in kang mai chuaka na tholai chol sanangaya mishing thile hliam anom lo ni in Abu Dhabi Media Office chuan an soi ani nimin khan UN Security Council meeting chu Strait of Hormuz honani le theinana draft resolution soi ho tur le vote thak turin kawania Iran chuan Hormuz Strait honani theinana tharum tho zonga vote thak ani chuan tharum mangan chen ngal tur thu an soya UNSC vote thak hun hi tiamchin omlova sonani thu puanani hemi chungchanga hian Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuan minrun tu tele anthurwal puite ba ka UN Security Council 10 Strait of Hormuz chungchanga malak dan turan soisek hian thilati boizawani ati UNSC a hian Bahrain chuan draft resolution thelutin Strait of Hormuz paltlang tur longte chu sipai manga venani theinan UN a resolution pass ni se antia
he draft resolution hi US le Gulf ram ten an thlopa Russia China le France bak ram engemaw zatin an duh lo thu an soi thung ani sipailal min ong hlaing chu Myanmar sarkar thara president atan thlanani le ta kumsom panga chungjat Myanmar ram sipailal ber hna lo chel to hnuwa nimin khan Myanmar parliament a min ong hlaing hi an ram president atan thlanani a parliament member zanga somria le pali vote thak zinga vote zali somni pakwa hmuin ne takin president atan atlengani kumin January thatop lam khan Myanmar a hian parliament in thlan pui nei ani a sipainena thokho Union Solidarity and Development Party USDP chuan vote plaza somriat ai tam hmuin ne takin sarkar na an siama nimin khan parliament a anram president turin min ong hlaing an thlang le ta a parliament speaker Ongling Dwe chuan thlantin ani thu hi assembly hall a apuang ani kumin kumtira Myanmar in thlan pui a hian kumsang ni somhnia vote plaza somko chuang mutu party te chu an telve khapania hengzinga hian Aung San Suu Kyi Party National League for Democracy po antela USDP hian ne taka sarkar nan siamba ka hian anma ni trantu sipailamin parliament seat munlia thena mun khat an lu boka Myanmar ram chu mi pui sarkar democracy anga kalsi in sipai thu nei na ram ani zel don ti nani min ong hlang hian president ya du chuan sipailal ani thei to lo wangin amirin ber Myanmar sipai spy ho tu ye win wu chu tunkar tir khan commander in chief ni na hlanani min ong hlang hi Myanmar doi nam ni in sipai atanga pension to mai turani lain kumsang hi somni pakhat February thla khan Suu Kyi sarkar chu pai thla in sipai sarkar dina sipailal berni zui zelin an ramdan puite siam tha a kumina in thlan puya bo saita a aduang takin Myanmar ramlal berani zui ta zelani min ong hlang hi tun thatop lama president atan laklu anianga in thlan puya elpui pani Prime Minister Hlui Nioso le current state MP Nannini yo te chu vice president an niang bazari lo thira wangin kan lo me